Tokyo dai fema residential area hi run langin nupakhat yasi chuan an then om hnai vai naupang te chu koi khomin a fanu te nen chuan anin kom tlanga naupang thil ei tur vel a kol to lo wang chuan dora kal hlana vel taka lo om tur chuan a fanu mei hne na chuan thu chu an cha a dora kalma chuan naupang in ti pal thei na tur om ang nia hriat te chu an da fel zung zunga chumi nu chuan man mo takin thil lei tur chuan a chuak zui ta ani yasi I a chuak nu chuan naupang ho chu in bi ruk siakin mei chu a chet ran tok lo wang chuan bi ruk na tur a mu zo ve tatlat lo yasi in inaron thlen chuan an in chu alo re thap mai le ngai thalo le lau thong deuh tak chung chuan pona chuan han tlan chuakin intercom mang chuan an then om ko veng vel chu an fanu alo kal le kal lo chu an zot kuala naupang ho chuan anin biruk siak lain mei chu mutur ommi lova a bong thu te an ho nu poa an mu chuan lo thu an lo hrila yesi chu lo thona chuan ron manin amang chu a ang to tak zet ani an then om ko veng te po chuan an thei top chuan an zong zui nga la ti ngei na an hriat tak lawa chuan police ne na chuan an fanu bo chung chang chu case a file buka man mo le lau thong takin a pasal hi ku po chu aron tlan ho a police te chuan thil ni dan phung chu lo hrilin an thei top an chhuwa tur thu chu an hrila mang ang le ril rubei dong taka thu in yasi chuan a thil in tur chu do kana chuan ti bopalin do kan khuna ti fai tuma washing machine na an da lu chuan a thil bei se lo lutuk thil mu in chu thil chuan ring tak chuan a au chhuat tir zui ta ani rei tak chung an zon to an fanu mei chu washing machine chunga alo om reng chu ni in khatia anin bi ruk siak lai khan bi ruk na tur a chan ve lo wangin washing machine chunga hian lutin a chin hong le thei ta si lo chu bo ruak le chamin a thi hi alo ni kum khat zet aliam nu po chuan yesi chuan ngai chu ala o thei tak tak lova hemi wang hian therapy session te chu kalin chuta chuan mi te chuan an lo hnem thina a fanu thi na kha aturna in ama thiam lawa chuan ala in chan tlat maya hemi wang hian washing machine po chu mangdu to lovin kut ngot chuan a in su thina rum khat chu a pasal nu to sikoi chuan ron tloi in yasi hne na chuan an omna nai vai tak temple pakhata an chung khat leina boral ta te riat rengna ritual an nei tur thu le chuta chuan boral ta te thil nei zong zong halralna an nei tur thu hi aron hrila chu thil chuan tlema yesi chu adin mun ati je om nge abei seya tempula ritual an nei dan tur vel balcony a uluk taka a chiar lai chuan thok le khata thli thomia chung si lo hian a paper ken lai chu aron thlok ta dai mai le chu paper chu chhar tumin kongpuya chuan a zuk chuk thla a makdeu main a chhar ma chi chuan chu paper chu a leng son zela engmo chen chu tianga chhar tuma a zui ngat ngat nuwa chuan mun pakata hian a chhar thei ta hrama chu paper a chharna bul loka chuan glass box chunga hian Nautelem danglam tak mai hi lo omin makdeu main chu thil chuan amit chu alla hle a chumi zana a pasal lo ho chuan anupui yasi chu alo hlim hle ni ti aron mu chuan mak chu ati zok hle a zanria an kil don lai chuan hi ko chuan Nautelem an fanu thun na thina lo thu mu chuan a phudo zok nge nge a yasi chuan hi ku bula chuan Nautelem chu bazar muna a mu chua thule todo hlek ma se a fanu boral ta angai na te kha he Nautelem hian ati zia omnia a hriata wanga a lei tak thu chu alo hrila rum khat phei chu yasi chu an fanu meiru ma chuan nutin akor thatak tak te chu run la chuakin
an Nautelem chu a hak tira Nautelem kutin te chu tan sakin an fanu Anchhia chuan Nautelem samsei tak te chu atan toy saka an kalna pianga chuan a fanu ang tak tak mai chuan enin a hruai zel boka therapy an lakna lama po chuan yesi chuan ma chu a sukn ve hle a ma se hi ku chuan Nautelem rengot mai a chilawang chuan an therapist nori hna chuan a chan te chu a han zota nori chuan dol therapy ani thule chu thil chuan aril ruha na le amang an na te chu a chok jang khai thei thu alo hril sia chumi wang chuan hi ko po chuan a phak ang tok chuan an nu chu a pui ve boka an banga te chuan an Nautelem ne na an thalak te chu an ta thep thup to maya nikhat chu hi kon ha thona hmuna hian yesi chu hlim tak hian arun luta apasat bula chuan note pai thu chu arun hrila hi ko po chuan note an nei le thei don ta ni ti hriat chuan alo hlim ve hle a chutianga huninga mo chen an vele ta ka chuan note du tak chu an nei le ta ani fanu an nei le ta ka chuan an hlimin nun thar chu an nei chhole tran towa an fanu boral ta hming choin meyi an tile buka zoi muang chuan fa Anchhia la an lo en to Nautelem chu an thlau thla hreta banga thala kan tar te po chu mei thalak chuan aron luak khat le tran towa an hnuwa phei chuan chu Nautelem chu an kol to lo Emaw ti mai turin kil khata alet tareng mai ani nikhat chu an fanu mei tlei lo chu atrap le thina anu yesi chuan Nautelem da khom na zingami un rei tak chung duat em a an lo en kol to chu chhar chuak nolin an fanu mei bula chuan a handa a reivak lo hnuwa chuan mei po chu atlei vele mai boka note bo ma chun da in baby monitor tang chuan a vin zui boka apizon du to sikoi ne chuan an ti du na heti la hian mei chu na samang khen mai hian arun trap ta chem mai le man mo takin baby crib omna lama chuan an tlan lut nga la yesi chuan a fanu chu an pom kanga a ngonga hian makdeu main samzai hian alo vetlat mai le to sikoi chuan chu samzai chu han la thla in Nautelem samzai nen chuan a in chenem ti vel te chu an endika ma se Nautelem sam aya alo se awang chuan ngai that lo ne po ne lo chuan samzai le Nautelem chu chuata chuan a pai thlazui le ta ani chun lama thil thleng te kha uluk takin a pasal nen chuan an soi du na thil engemani thil thalo zo a thlen pal le mai hlawin chu Nautelem chu a boma chuan an kung tha a an room chunga wardrobe kil pakhata chuan an da thazui ta ani reilo te chungin kumnga alo liam le tareng mai mei po chu kindergarten kalrual alo ni vele towa nikhat chu a school bang chuan chuata hian marble hi thlau palin chung marble te chu wardrobe chunga chuan a lir luta charwa tumlai chuan ha han khrial ribop bop ri ni om tak hi hre in Nautelem chu awa mu chuak ta hlol mai anu bula chuan Nautelem chu rompom chuakin a infiam pui thengem ti chuan aron dila chutia a fanu in fiam pui alo dil ta ka chuan yesi po chuan alo phal sak ve mai boka ma se hetia Nautelem an lak chu le tang hian chuata ti fai piang hian samzai tam tham tak mai hi alo om treu zel maya angai na chu a hrelo hle a hlim tak chuan mei chuan Nautelem chu a infiam pui thina nikhat chu school lama thian nu chu anu chuan ron len puin Nautelem tenen chuan anin fiam tlanga hetia hlim tlang taka anin fiam tlang emoti la hian a thian nu chu nasa tak hian trapin aron tlan chuaka akuta chuan se na hnu mani om tak hi mun ni la ya chuan alo om kul maya mei chuan Nautelem chuan a se thu anu bula chuan a han rila ma se anu chuan alo oi lo na samai hawal lo awangin a fanu chuan Nautelem chu apu ni tura chuan alo ngai saka a thian nu bula chuan ngai damdil tur chuan anu chuan a han ti boka
naupang tanana na chu lung chetak chuan ani po chu atrap zui ve le ta ani tu khat po an fanu moral ta meruma chuan yesi chu valutin an thalak zong chu aloin thai chevek maya an fanu te zo mei thil ti ni chu ringin a han hawa ma se ani chuan ati ni lo thu chu alo hril ve thunga chutianga anin ti boina lama chuan yesi chuan a fanu ko chu a ham thi sak pala thinrim tak chuan mei chuan Nautelem chu pomin churum chu a chua sana atuk le lama chuan yesi chu a fanu te school lama chuan vakalin an zirtir tu nu chu a vakoma an zirtir tu chuan mei lem ziak danglam tak mei le mak tak mai pani hi anu chu alo hmuwa naupang kumngami chau zia tan chuan a thil zia chu a makin a hlo umma mani an zirtir tu in engtia ziak chuak nge ani tia zo chuan Nautelemina a zirtir ani thu chu a hril mau mai zanan mutlai chuan mei chu rong kalin har chiang manglo chuan yesi chuan a sam chu alo tuai saka ma se lai tan on nak chuan an fanu mei o zong alo ni lo Nautelem kha lo ni in a hlau lu tuk chu a tre chuak thot thei hialani zan lama thil tleng chu yesi chuan a pasal bula chuan a han hrila office kal du to man mo boxi chuan a fanu chuan a preng mai mai ani rin thu chu alo hril ve thunga lo thona le ngai that lo na chuan yesi chu a tu mup maya a fanu thil lem zia te chu pot che in Nautelem chok chuan bol hlo pe na hmuna chuan a zuk paya e tur siama a boi mek la hian doorbell chu ron ri in kongkhara a vadak chuak chu Nautelem a pei to kha alo om le rengot mai hlau thongin a thin chu a rim bok sia a thil ket lai chuan chu Nautelem chu na sajet mai chuan a vozui ta ni ma se a thil vuak mek an en chian chuan a fanu ni ti chu a hret chuak le ta ring tak chuan au chuakin amang chia mai hi alo ni hlau mai a hlau thon luat wanga alung phurang ala re man don emaw ti lai chuan doorbell bok chu ron rile in dim tak chuan kongkhar chu awa honga kha Nautelem bok kha ang kongkhar bula chuan alo in da le tareng mai Nautelema chuan lekha hi lo in ziakin an caretaker chuan anti bo polemoti in Nautelem chu alo pelet le hi alo ni ya atuk le jing ma taka chuan bolhlo pei motor alo kal lai chuan ama ngei chuan bolhlo pei tu hne na chuan chu Nautelem chu pe in pei tur chuan a han ti ya ina lu san le nu reivak lova chuan ambulance tlan thom le mi pui mang ang taka phun thom chu a hrele tatlat maya man mo tak chuan vakal ve ngalin Nautelem pei tura ti pa kha bolhlo pei motor hnung lama chuan alo accident hi alo ni ya mei school bang chuan an Nautelem chu ron hu ho in aron pom ho le boxia an boina chu ala in tran don chawani chun lama thil thlenga wang khan zan lama chuan uluk takin baby monitor tang chuan an fanu chu ain chun zom le ngala meila chuan thil nung biak tak chuan Nautelem chu be in yesi ngei po chuan chu Nautelem chuan danglam na tak engamoni tak anei ni chuan aring ve tabur maya tu khat yesi in sutur chuan an fanu mei chu washing machine chunga alo om lai hi awa muwa a upo washing machine chunga aboral to wangin angai thalo chuan rang taka lo chuak tur chuan ti in washing machine nei lama chuan avakal phaya ma se athil mu chuan a bar khai chiang khop mai Nautelem hrang moti in chuata chuan a fanu chu a the thla throi maya man mo takin damdoi in lama chuan mei chuan ruaya van nei thlang deuh maiin hliam em chu alo nei lova doctor chuan yesi chu pon lama lo wa chuak ri tura ti in apa bula chuan a fanu hnung om dan vel chu a hen en tira hamna hnu ma hlir mai hian alo khat chuk maya an fanu uzo boral na wang khan an nu chuan tlema rilru lama harsat na alo nei to ni ti hreta wangin anu pui po chu hi ku chuan adem nu tuk hran lova hi ku chuan thiam takin anu pui hne na chuan
mei chu api in angai wangin reivak lo chung chu omri tura adu thu alo hrila yesi chuan Nautelem hlom tak chu kentel tir lo tur chuan alo ngen ve a chutianga engemaw chen anin hnial boi tu chuan hi ku po chuan alo rem ti saka an Nautelem hlom tak chu an pa bula chuan yesi chuan temple lama haral na hmuna keng tur chuan alo nge na hi ku po chuan chu thil po chu lo rem ti sak le in booking ti tur chuan temple thunei tu lampang chu an bepop nga la ma se van doi thlak deuh main booking chu thlakhat chung alo full to wangin thlakhat dang an la nga ngai tur thu chu an lo hrila booking tinana thalak thon tur thalak mek lai chuan ming pakhat hero ichi yasumoto ti lo inziak hi avamua chu thil chu internet lama chuan an zong zui nga la yasumoto chu Nautelem dol siam thiam tak mai hi alo niya ambik takin mihring taksa te mangtangkaya Nautelem mihring ang taka siam thiam hi alo niya a phone zo che tak temple lamatang hian hi ku chu an ron phone let le nga la anu ki tang po chuan an serious le ni ti chu a hriat theya an Nautelem chu bom chunga lo da thatur le lo khoi danglam lo tur chuan an tia atu ma taka an lo lak tur thu chu an hril zui boka hi ku po chu lo thona chun ron manin Nautelem Chhungchang chu internet lama chuan an search zui le nga la athil mu chu makati ngang mai exploration team pakhat hian Kanajima Island hmuna living doll omnia an soi chu zong tur hian an lo che chuaka legenda lan dan chuan yasumoto tanu pa hian an fanu hi an ti bo hlau maya anu puilung leng chu hre omati hle maya yasumoto chuan Nautelem mihring ang tak mai chu siam sakin chu thil chu fanu ang tak chuan a en kol chun zoma anu pui boral tur chuan apasal bula chuan Nautelem chu akianga phumtel tur chuan alo tia chu Nautelem chu akianga chuan an phumtela ma se chu Nautelem chu athana tang chuan ron chuakin ama nei tu tur thar zongin Kanajima thirkara hian ala omni chuan an hria a heng explorer te po hian chu living doll chu he thirkara hian an zong kuala hi ku chuan anu tosiko chu vabia in Nautelem chu afanu kianga da lo tur le bom thrana lo da tur chuan alo tia anu po chuan wardrobe chung pakhata hian chu Nautelem chu anda zui ve ngal boka ma se an nu reivak lova chuan chu wardrobe chung chu ron inkikin kha Nautelem kha alo to tlat lo lau thong deuh taka atunu mei na lampang ava en chu ani po chu alo to reng reng lo lau thong deuh tak chu chuan tukvera tang te chuan an hoi kuala zong tur chuan kongpui lama chuan atlan chuak nga la thir sakorp khal pakhat hi va hmu in nopanga hmu le hmu lo a han zota ani chuan nopang pahnih a hmu thu alo hrila rang tak chuan lei na lama chuan atlan pheya atunu chu leiko tlanga hian alo thu veng mai le vimkhur taka apan pheimek la hian atunu mei chu le tang chuan azuang thlata dai mai le hi ku po chu man hmu le lau thong tak hian anu in chu arun thlenga ma se alo re thap mai an hu reivak lawa chuan afanu mei chu Nautelem hnuk chung hian in lampang pan hian arong kal pheya a hmuila chu alo la thi zui hi ku chuan a hmuite chu han tuai fai sakin Nautelem po chu a bom chunga chuan anda zui nga la heti lai hian anu po chu police ho nen an ron thleng ve chi bok anu la chu no pang tu ti hriat lovin an hliam thu hi an lo hrila video footage atanga alan dan chuan Nautelem ngei mai khan anu chu alo beile thi alo niya ma se an chung ko za omna von him atumna wang chuan engma chu hi ku chuan a soi chuak du lova temple staff ho po chu jingma taka chuan an ron thlenga Nautelem chu jingdar soma haral ani tur thu hilin an kal le nga la hi ku po chu Nautelem haral na hmuna chuan avatel ve a kang mei na satak chuan Nautelem an tri khai em chu a kang ral zui ta ani hi ku te chung ko po chuan an boina chu an kalsan ta ni a hria in
an hlim ve hle maya ma se an hlimna chuan an dei rei lo khop mai temple staff pakhat chuan yesamuto kut chuak living doll ani ti hria in Nautelem hian alo thleng dei mai hi alo ni ya thil hlui hralhna an tik sopa hian hral tumin alo kenga ma se dor nei tu be sei chu alo phak chi alo wangin alo lei sak du lova mun danga hral tuma aken le mek la hian apum chu ron na thutin aka tang chuan samzai hi aron chuak ta tro maya chu vele ama chu athi zui ta ani temple staff pakhat chuan Nautelem chu hi ku bula chuan rong kengin an thil ti thena pi lampang thil ani tlata wangin Nautelem chu la le le mei turati in an mani aya thil ti thei zo betur chuan alo ti ya an office hetia da thatla hian a thopui staff pakhat chuan Nautelem chu lopum kangin Nautelem chunga tang chuan nopang o a hriat thu a soitel boka chuta Nautelem ka tang chuan hatak tak hi aron tla chuak nol mai le makanti in chumi wang chuan MRI scan chu an han ti le ya an mak ti na chu ala zual le sau mai chu Nautelem chu mihring ru rel tak tak manga siam hi alo ni ya an hlau thong le ti nge na hreto lo chuan police ho chu an bele taringot maya police officer Yamamoto chuan mithiam te zirchian tur chuan chu Nautelem chu alo lak tur thu chu alo hrila an mani puitu kenda chuan Nautelem chu Yamamoto hena chuan han pe in Yamamoto chuan a motor sita chuan chu Nautelem chu da in akal zui ngala hi kuteng e thalo chuan Yamamoto chu akal na tur hmun a thlen hma lo chuan an hnunga chuan zui ve re chu an ril ru ka an hlo thon angei chuan tunnel chunga an tlan mek lai chuan Yamamoto chuan harsat na atok tatlat mai Nautelem asira da kha thok le khata lo bo thutin a motor hma chuan alo om thut maya chu thil chu Yamamoto chuan su in hi kuate an ron thlen chuan alo trap na samaya kenda chuan Nautelem thil ti thena chuan a possession ti hre in chu spell chu an suit saka kenda chuan chu Nautelem chu thingbom chunga hian han dai in Nautelem chi rang rang collectrin tu omin chu pa hna chuan ada tur thu chu hrila ama hi Yesamoto ngai sang tu ni in Nautelem chi rang rang hi alo collect khom thina kana zima hmuna hian atlang walain police alo tang ve thina chuta chuan Yesamoto chanchin chiang takin alo hriat pha a van tlangin an chanchin an lo hriat angkha alo ni hau lo mai an fanu kha boni lovin apian tira tanga na nakhir khan tak veile uluk taka en kol ngai alo ni ya anu beidong to chuan a fanu le ama chu alo in khai puya anu pui zok in khaina hui chu alo chat le sia a fanu chau chu a boral zuita ani a fanu ruang chu tuisawa thlakin aru rel chu ala chuaka chumi mang chuan living doll anti mai chu asiam zuita ani anu pui boral don chuan Nautelem chu akianga phum turati angin an phum tela ma se anuwa athlan an vahai le chuan anu pui ruang chi chu alo om towa thlan rok tu ten Nautelem chu lo la in bazara to takin an lo hral chu yesi khan alo le hi alo niya thil dan zong an riat ta ka chuan Nautelem chu kana zima hmuna anu kianga nge da le chu an ril ru ka manmo tak chuan kana zima lampang chu an pan zui ngala zan alo ni to wangin khualbu ka chuan zan hun chu an mang le te a chumi zan chuan kenda chuan ritual chu a han neya chuti lai tak chuan nas tak mai chuan an in chu ron ngin lai te chu aron thim vek maya chuti nak lain Nautelem bom chungan da kha ama chun ron chuakin room thim zinga chuan aron kalkuala USC chuan Nautelem frang chu a camera chuan thla lo lak sak thina chu flashlight enga chuan Nautelem omna chu an hrele thei thina engtin tenemo atopa chuan chu Nautelem chu an man le thei rama khatia an boi chiam lai khan kenda chuan perek hi alo rapal hlau maya atuk lama po chuan
Nautelem thlanan da na hmuna po chuan akal ve thei don lova metal detector le map chu pe in hi ku te nu pa chu an kal chuak zui ta ani tlai lampang to thleng po chuan thlan chu an la mu thei mai lova tlai to fe khua thim trep to tia chuan thlan omna chu an mu ve thei ta hrama hal rim tuite chu halin tongtai na hun an man zo nu chuan Nautelem chu thlan chunga chuan an zuk da lu ta ma se anin pe fel ma chuan yesi chuan a fanu thalak chu thlan chunga chuan a thlau lut pal ta hlau maya hetia a fanu thalak a zuk char le mek lai hian hal rim tui kha an talismana tak mai chuan ron tla in an silna talisman chu a ron kang zui nga la chuta Nautelem chu ron che in yesi I lon chu tum mek chu a ron pot zui nga la a ron man trep tia chuan hi ku chuan anu pui chu lo kai chuakin thlan chin na thir chuan an chin zui nga la ma se an chin na lama khan yesi sam chu an lo chin na na thlan chung lama tang chuan Nautelem chuan a ron pot ani ti hriat tak hian a sam chu a ron che a yesi chuan a fanu thalak an tar na dar thalang chu han la thla in a sam chu a tan zui ta ani an boina te po chu an ching fel zo ta nia hria in thlamuang tak chuan in lampang chu an pana an fanu menen chuan yesi chu anin kwa vong maya ma se makdeuh mayin an fanu mei chuan a kwa nat em awang chuan yesi chuan dar thalang atang chuan an fanu chu a han ena an fanu ozo kha alo ni tlat lo heti lai tho hian hi ku chuan an fanu mei chu washing machine chunga atang lai hi awa hmuwa chan chu tum chuan washing machine chin chu alo vo pop maya ani na taka chuan heng thil te hi an ngei tu na mai ni in atak tak rama chuan kha thlana khan yesi tangin chan chu alo la tum mek hi alo nia a fanu chu pom chuakin Nautelemin anu alo re mek na lampang chu an pan phei du na mei chuan Nautelem chu lo kai sonin yesi chuan lo la ding ri tur chuan alo tia ma se mei chuan alu chu lo thengin Nautelem chu akal son puya yesi chuan zui alo tum mek lain hi ku chuan aban chu lo chelin an sung tuana ramatang chuan alo chan chuak thei rama him takin a thon thu chu a top to mai don moti lain hi ku nu tosiko khan kenda chu lova be popin a fa tenen hun rai tak chung anin biak to lo thu alo va hrila an ngai tha thei lo chuan an in an vatlo chuan makdeuh mayin an ei tur eina te chu dokana chuan alo lai in hunga ma se hun rai tak chung alo in hung to ni ti hriat takin alo chhedeu vek towa baby monitor atanga alan dan chuan meile Nautelem te khan nu an lo in chu hi alo nia mei chuan anu chu pek alo phal bik si lawa chumi wang chuan nasa takin Nautelem le mei te chu an lo in ti buai du na kha Nautelem nu tak khan a fanu chu lo soi sa in alo ti du da thina anu thlana an lo wada le wang khan alung oi lo le thin rim chu an fanu chunga chuan alo tuan ta hi alo ni mela hi ku le yesi te chuan an fanu chu kholaya hian an lo lian chu pui me ka ma se atak tak rama chuan an fanu ni lovin Nautelem zo kha alo ni ya an mani po hi rilru lama harsan na lian tak he Nautelem hian a thlen sak to ani ti chu a chiang reng maya an fanu tak zok chu motor chunga omin mang ang takin a aw mek sia